ta đâu hiền thuk đâu ta cả hiền a chukin vuak ngai ni footing po thuk ta cả ti chuan in a rot ta po kha lateral hemi lai longitudinal bar kan tia kha longitudinal bar kan tia chu headlight hian in 16 tal ni sela mishri chena tur in lian lo te anga po hian 16 mm tal ni sela bak chu ina len deuh don chuan 23 te chumi ai lian te chu ngai ta a ti chuan in heng in te ang ranga hi chuan 16 mm tura kan chu tang ti chuan hei hi 16 mm vek ani ta ti chuan din na hun ria thanna na color hi kan ti dang lam mai ni hei aban zom na helai hi lapping len than tia lap hemi ain vuak thuan na sei zawng hi helai hi 30d ten tia chum yam zia chu hemi len zawng diameter kha let som thum ti na ni ma se chu kan ram angatan hi chuan in mizoram angatan hi chuan atok kala ti lawa ke chuan hemi he tamia hian 40d tal hi ni sela ka tua 40d ani chuan hemi len zawng kha kan sei to a hemi len zawng kha tai deuh la ka en tai la hemi len zawng a hi 16 mm kan tia 16 mm ti khanin alai hol tlang ti na ni he rot lian hi alai hol tlang in 16 mm man ta chu mi let som li ti na chu ni ta helai hian tai la 40d ani chuan 40 into 16 ti na ni aban rot len zawng kha 16 ani bangin hei kan puntira zaruk somli chuaka zaruk somli mm ani ta ne zaruk somli mm chu inchi sa kan chanti le thaya ti chuan hei hi inchi sa kan chanti le chuan in inchi somni paruk tling lo hret a tling ang vela ni wala ti chuan helam pangila wen nei la ain vuak thuana hi fit ni le tlem ani don ni chu fit ni le tlem fit ni ai sei mata hian in ai vuak thua ngai ta ni chu hemi ring rod kan ti mai kha lateral ties khanin an tron ket le ta a chu jing tok taka in chu thum le chan ve vela hele yang tiang la chan tron chhota in chi lia te a chung lama chuan khami nget taka tron khanin arin tlak to ka tin chu mi pia chuan hei in opposite ta a san zawng po in chen ani hemi a hring sei zawng hi ein chen vela ti chuan hei in opposite a sei ta bi kani ti chuan hemi aban pali hian arot pali hian a in rual thup tur ani lo a tlo lo ani a tang na thei lo ani chu wangin a zom na hi a san zawng in chen tur ani lo wa hemi te pahni hi khi ta sang taka in zom lain hei chu niam do atian in zom ta chu tianga ti chuan he ban hi atang na bi kani a chunga rit zong a kha phuar khoma kha hianin thil sakhat chak lutuk alo ni ta alo dong te ta ni ti chuan heta phuar khom na pon lampanga hian ngani concrete covering hemi heta ring rod pon lampanga cement omakha kha 25 mm through 40 mm vel ni ta chu miam zia chu en chi khatemo in chi khat le chan ve mo vel ti nan ta hei chu kan hriat sa tlang pui